Kan kal kan kal tlai hret bakah chhum a zing hi maw nal lo lawm duhthu sam lo Aizawl view Hangi lunglen tlang a lungleng dangdai khawp mai tiraw. Lo dah private tawh lutuk a ti nuam lo vek. Pate a aw a nalh dawn pate ai helai dah hniam deuh se tha tur ania hei ka rawn lak ang cheu umm mapuia pupui i mask hi phelh dawn lo mi pupui umm pate lo lak sak rawh hei chu ka video. A muhil lo aw nih chu rawn kal deuh sup sup mai helai hmun hi hangi lunglen tlang chu a ni ta a biaksai lova te ho pawh. Ana a mawi lai ber chu saw lai saw a ni mai han tih theih vak em em chu a awm chuang lo a a chung atanga lak kha a ni mai a khutah hnuaiah khuanin a englo tak tak kha chu a awm enge a tlang a tlang khing deuh kha maw khir khaw ro deuh kha. Ruai a a chung atang khian kan la ve chin hrim hrim ang e an kal chho ang a an la inkawh hmuh nasa mai puite khalai ai chuan helai atang hian a nalh a nalh deuh ang a mahse hei in rawn up deuh angai ang maw. Nikinah kan la tha kan la pangai dawn nia. Tlawhtu kan thahnem khawp mai a entry te pawh a fee lo awm tawh a maw. Hei Zoremi te ho pawh kan lo hmu hlawl mai a maw. Hei no ah lo ho hei valte te ho nen hian an veng tlangval ho nen Zonun hi Pu Jerry te ho pawh Khawi thian te Pu khulai khuan pate te ho te Post na turin nalh hlawm khawp mai a colour aw ni e mask buai hi chuanin a buai thlak ve deuh hlek thin lo. Boruak hi chu clear vak se chu mawi dawn sin a umm khu cross a hmun hi chu mawi a sum dawhna tur hi hre thei khawp hlawm mai tihian a hausa deuh te pawisa pek berin an awm dawn tihna a ni mai trawva sen. Nuam i ti em? Ti khawp mai. Mai a boruak a hmuh deuh. Ahh Khulai khu kal chhoh na ania hetah Zuangtuiah khan rawn tlan chhoh char char mai Nilit. Ikfai ni na ahh nilit maw khami computer zirna kha a hma chuan doek an ti thin a D O E A C C doek maw. Khami hnu khan nilit nilit a rawn ni ta chumi hnuah chuanin hei hangi lunglen tlang khawiah nge an a hnuai khulai deuh ah khawn a awm. An hal vel tur kha hmuh chak awm khawp mai ri pup pup mai maw. Luhman te lo awm tawh a. Private ram anih chuanin nia thil hi an sawi phak awm lo a amaherawh chu nuihza thlak ang reng. Helai te hi chu a va changkah a va tha lawh lawh ta a safety lutuk ta maw a tha a awm reng a mahse khulai a tlang pan dawn lai taka ahh eng nge luh tan a luh ka ber a nih chu khulaia an lo awm nghal ringawt erawh chu a ho ang reng ka tia keimah bik ah chuan ka mimal ngaihdan ah maw hei tlang a nia tlawh theih a nia. Helai te chu private ram lutuk hei a building vel te pawh hi maw a la tih chhoh vel tur chu nia. An slap na tur vel kan chhu kan tumpui ve dawn tihna a nih chu bera mipuiin maw Aizawl mipuiin slap na tur vel kan tumpui ve dawn tihna a nih chu bera. Bia ro bek ro bek ro bek ro mahse lai an van tip an phuah chawp mami lo kha kha A huau in awm lawk teuh khalai khan a parh a parh deuh hlek in sen hei ka lo lak ang cheu bawk a. A vawt. Lai hian building an lo sa rup tawh a nih chu wow ahh pui puite aw tikhan ka rawn eng lovang thla kan la phawt anga chuan. Khalai rawt awm kha van ngei awm e.